Ole ama sain kare wang san hi kan soi lokanga YouTube lama har satna an to thin kha ka video pakhat ka man mo luata ka tok ve hlawa chol angai pha ta ni tin ka channel ka video te hi reuse content angin ron tia ta chon complain the lu te nga ya tikhan bonen ne kha ma chu wang chonin ka chol ri kha ngai ta tuna chuan regular takin ron chunjom kan tum to zantin ti chua ka tum dona amai ro chu minute som hi a sei siam nan hian dar kar nga atle bera chu pa chu ni tiang vel chu angai thina huna he em a na bera han nei chin si lawa che thut theyania kan thorim na ang zong te kha bo thut theyani wang hianin I ariski em chu wang chon I na bera han nei chi kha ani lem lawa chu wang chon min sha thiam sham anga tuna apa nga ya chuak hi pha ka chak om em a copy strike vela tam du em awangin sei de ron da kha a thei don lawa chu wang chuanin toy fel fai dewin I ron regular ka tum thung dona alangai lang non ti ang vel te kha omani chuanin initiate thiam na ka nge na endan min lo thiam sak sham don nia kha ti anga ti lo kha chuanin copyright om ma em a den shit thiam tlan sham poi mo hle don ani za ina episode dot le hi ron sunjom le na ka tuma in lo chang tho don nia comment na hian a link karon ta le don nia episode masalama khan managering medicine king le yana te inkara in elna siama yana pil quality chu asan sok awangin yana chuan until in chu achang theita ti kan hmuwa ti chuan chulai hmun chu an chu santa ani kha yana chu poison gal le zian tenen chuan black emperor pavilion lian tak chu an thlengta chu ta chuan mi chi hrang an lo tam hle ti an hmuwa buana siam po an tam khop mai yana chuan black emperor sekhi amak takset ani ti ina soi amit thla a pon lama amit to chu langin hriat to na nei tlatin na in hria poison gal chuan chu pa hne na tanga aura danglam tak a hriat thu alo sei ve bok minran nei lo ti thu hrila yana chuan kan film khur hle anga yani body liquid chu auction house atanga an nei thei ngei angai thu a sei le a an chet fu lo zeu chuan boina na sajok an to thei thu a sei le a yene chu a chung lama chuan lu zelin chia hlop nula pakhat chuan an chol ha damna hmun tur lampan chuan a hruaya ma se thuyan kalma chuan kuilengang mi le sa te kha lo kalin an hruai tu hi kuisa ani kuisa chuan ron be boin khopui kota kami te hliama ka kaltlang tir cheu in ringem ni aron tia chia lo chu hlau thong takin atlan chia yen chuan a chang le ta khang mi te kha an thu tok loman ka pe ani kha ti na chang let vele thinrim takin kuisa chuan unau pa chu hliam tur zinga atel ve thu asoya phuba lak ngei tu thu a hril yen chu a rel ro boy lova anui ati zang reng jok le ama ka that lo chu poi ka ti hle mei ati let saka kuisa chuan chu tiang takar chapo in trong vel chu le sek chak takin a thlop wang mei cheni lo mo chu wanga tong por ve em chu ni mo ini atilia yena chuan ni lowe kan pathum chau hi kan ni e atia yena tong zo rual chuan geng ho chuan yena chuan ron bei yena chuan ol samnu tukin an ron bei na chu akut jung tang pahnih mangin lo dan saka chuta a flame chu ti chuaka chu ho chu an dar so an khura yena chu do huang level ani ti an chuaka zian chu a candy chita wangin a thin rim hlea kuisa chu soi sakrep tumin a in se ru na samai yena chuan nui zat mel zat thian ti hian kan tiang zianin a be na cheu voi thum laka indam chua chuan I chuak theyang ani lo chuan I thiang atia kuisa chuan zian me cheno pangchu angai ne phlea arem tia ma se an rin ang ani lo na sa
pans khatlek mangin aleng nol puisa chu trechel chu la tanpuin a ko lai chuan moya Black Emperor sek hroi tu zingami no pang takle pavilion inkol tu manager chu aron langta zian atek chu low block sakin zian chu aron beileta iena chu aron rol vevat moya chu anui suka heta hian insual hi thilpa ngai ania ma se in tha ero chu athiang lo tu lo taka thisen chuana hi ipum pelang u aron tia zian chu ala thin rim le chet la ka tum le chu iena chuan dangin insum turin ron tia zian chu alung oi theilo iena chuan heng iwi khoi te hi min ti thin ur to lo turin thil ro atia moya chuan zom tak angin ngaidam an dila ahming azota iena chuan ahming lem yan saw ani thua rila chuan ankal tangta ankal lai chuan poison gal chuan arukin moya bula chuan a poison chu rimtui tak angin an chhuah zewa moya chuan a hre ho lo kuisa chu chutia ankal tir mai awang chuan a phun noya ma se moya chuan ngoi hmak turin atia an chakna fiana chau kadua mia ang maya thilo turin kadu che atia poison gal kallai chu enin moya chuan lana le mel tha tia phun sapin kata ani thuayang atia tlang chi pindana chuan an luta iena chuan moya hian he beina hi arua manni na ringa Black Emperor sek laka film khur angai zual thu a seile zian chuan thinrim takin medusa chu omse moya chu ahmuna athat nge yang mole atia poison gal chuan moya chu arukin a poison ani ti asoya ni thum hnuwa athi lo vek pon ni khoshelawin om tu thu thila poison gal chuan a poison thil ti thena chu a sei fi ngala tharau po ati chetheya sawian ale zian te chu antidote pil la pe a chu chuan poison ina angong thei te chu ati top thei ani iena chuan moya theina chu azir chianga comet skill hian a king puite atek ati chaklo thei ani ti hre thiamin zian hena iena chuan hunram chang om le ni chuan full force mang turina fuya zian chuan phubalak nge chu tuma sawian chuan chance dang amule don ti atiam bok until zonber body liquid athlem dan le khopui chunga fighter chak tak tak lo om thei dan te an sei hawa chol ha dama atu katana in buat sain asin chu lo in thlaka atu ka lo ni chuan iena chuan high tier pil siam tumin ain buat sei tanta chuti mek lai chuan moya chu iena te omna chuan kalin aidam dil thatum angin awatloa chu hunram changa mangin zian chuan aron beya na takina khoi theita moya chu ahnung tola thinrim takin phuba alak tur thua hril zian ro chu tianga khoi thei awang chuan alom kher mai iena chuan level 6 pil do huangina do zong kai theina na nasataka pui thei damdoi chu siam tran atumta chu athil ti chuan energy nasatak ti chuakin khopui chung zong ngai vena hlo le tlang lam chu an hoi thap maya sukhian zianan academia elder le sauli ian unau pa te anon thleng ve bok han fen le fen ian te po chuan lai hmun chu rang takin anon pan ve ngal boka lai hmuna chuan ron kalan om ve ti a hriat rual chuan poison gal chu rang takin pona chuan a chuaka chung mi te chu hnung tol tura tin avawa sauli chuan a in hriat tira sauli hi ian unau pa ani ti poison gal hi na hrelawani engma boina siam an tumlo thur thrilin anni chu an tol kirta ian high tier pil level a refine mek chu azo hnai to azo hnai to awang chuan eng na sale zual aron chuaka episode chu atop ta ani sawian hian asiam hlo tlingangem ani lo le melma te hi an rein rol angem
episode dot lia kain hule thau don nia episode lo turatan like le subscribe kha thei loila o lo en awangin lom thu ka se